Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang ruk Isuan a hnenah keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo. Dang ni lo chhia leh ang. Korin khua mite tir hnena tirhkoh pawl lehkhathawn pahnihna bung thum chang 12 atanga 15 chang 16 thleng hian chuti chuan chutiang beiseina chu kan nei avangin engkim kan sawi chhuak thin a ni. Mosia tiang khan kan ti lo ve. Ani chuan ral ta riai riai a ral tawpna chu Israel fate chuan an en reng lohna turin a hmai chu hmai khuhna in a khuh a. An rilru erawh chu tih khovin a awm ta zawk a. Vawiin thleng pawh hian thuthlung hlui chu an chhiarin khuhna pangngai chu hlim lovin a awm reng si a. Chu khuhna chu Krista ah chuan tih bovin a awm ta a. Nimahsela, vawiin thleng hian Mosia lehkhabu an chhiar apiangin an thinlungah chuan khuhna a awm thin. Nimahsela, an thinlung chu Lalpa lam a hawi tik apiangin khuhna chu lak bo a ni tawh ang. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn i lo chhiar leh ang. Efesi bung khat chang thum leh chang li kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista ah chuan thlarau lam malsawmsakna tinreng in mal min sawm a. Hmangaihna thianghlim leh sawisel bovin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hnena i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, hei vawinia hian hun eng emaw chen atang tawh khan Runmawi channel in sermon sawi turin min rawn sawm a. Hun ka nei hlei thei lova vawinia nangin hun tha tak mai min pe a. Lalpa he sermon hi mi tam takina rinna kawng ke an penna a Krista atanga ke pen an thiam theih nan te chak lo Krista ah tih chak an nih theihna tur atan te Lalpa thinlung ngui leh chau te Sual hneh thei lo ten Krista ah hnehtu an nih theihna turin nangin malsawm ang che. Hei Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le vawiina kan thupui tur chu Krista ah tih a ni dawn a, a tawi ang reng khawp mai a, amaherawh chu a sei ang reng khawp a ni. Krista ah tih chu enge ni an tih chuan Krista ah tih chu Pathianin a chatuan remruat leilung pian hma atanga mihringte nena an inremna tur leh mihringte chanvo zawng zawng tur Tih leh chuan tur pawh nei lova a rawn tih famkimna a ni. Krista ah tih awmzia chu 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 e vawinia hian sawi kan tum a ni. Engvang nge tih chuan pakhatna tan chuan Pathian nena inzawm leh tur hian Krista ah lo chuan mihringin a kawng a nei tawh lo tih hi pakhatna ni sela. Pathianina mihring min rawn zawm lehna pawh hi mimal te te ah ni lovin khawvel pumpui inremna a rawn siamna chu a Fapa Isua Krista ah khan a ni. Chu chu min a hmuh loh chuan Pathian nen engti kawng mahin a inrem thei lo a ni. Mimal te te in min hmangaih thu min rawn hrilh lo va. Min hmangaihna a Fapa a rawn leih bua a. Chu Krista min a hmuh chian apiangin mi va hmangaih bik ve a ti mai. Krista a hmuh chian loh chuan ama mimal kha hmangaih bik tura a inngaih chuan a nunah harsatna a tawh ni apiangin Pathian ina a theihnghilh a ngaihsak ve lovah a indah a. A mimal nun hmanga Pathian a teh chuan Pathian khi fair lo tih chang pawh a nei thin. Chuvang chuan Krista atanga Pathian min a hmuh fiah loh chuan Pathian hi a fiah tak tak thei lo. Hla siamtuin Jerusalem thar khi a lanna tlang dang a awm lo ve, i thlir ang Kalvari tlangah a ti a. Pathian thinlung lan fiahna ber pawh keimah mimal nunah ni lovin a Fapa Krista ah a ni. Chu chu a hmasa berin kan sawi duh a ni. Tin, a dawt lehah chuan engvang nge tih laiah khan Lal Isua'n Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lovang, an thleng ngai lo, a ti a. A sawi hi chu kan sawi ri nasa sakhaw dang nena kan han in compare chang pawhin e Lal Isua hi kawng alawm, a Isua kal lo chu kan han ti a. Mahse a Kristiana te zawk pawh hi A nihna takah chuan rinna a ke kan pen dawn hian Isua tel lova pen tum hi kan tam leh em em lawi si a. Chuvang chuan sakhaw dang nena inbeihna atan tangkai em em a tangkai em em rualin keima mimal nun atang hian Lal Isua tel lo chuan Krista atang lo chuan vawiinniah hian pa ka dawr pawp thei lo tih hi min a hriat chian loh chuan Pathian lakah hel a hel dawn a ni. Dawr Krista ah min Krista ah tih min a chian tawh tak tak chuan A mimal nun atangin Pathian dawr pawp a tum lo va, Pathianin a dawr rawn dawr pawhna Krista ah hian a thla muang mai a ni. Chu chu kan rilruah lo awm sela kan sawi lang leh luh lawk a ni. Kawng a nihna kha kan sawi lang leh lawk anga engtin nge tih ka sawi luh hmain tehkhin nan ti hian sawi ta ila, Pa Isua hi kawng leh thutak leh nunna a nih avangin Krista a chang lovin Pathian lakah mi fel a nih theih loh phawt a, pakhatna atan. Amaherawhchu, keini chuan Isua hi vawikhat camping ah a ni maw pian thar nan kan duh tawk a, Lal Isua tel lova mi fel ni tum hi kan tam leh em em mai ni. Chu chu a kan man lo tlat mai ni Krista ah tih lai hi. Lal Isua dah tha a, Lal Isua kalkana Pathian laka mi fel nih tum hi kan phe sup sup mai a ni. Chuvang chuan hetah hian chawlhna leh hlimna tak tak a awm thei chuang miah lo chutiang a nih chuan. Tin, a dawt leh ah chuan Lal Isua tel lova Mi tlawm ngai, mi in ngai tlawm nih kan tum leh a. Lal Isua hetah kan dah a, Lal Isua tel lo khan keima mimal theihna a theih tawp atanga mi in ngai tlawm nih kan tum leh a ni. A theih loh rem hrim. Kan tlawmna te kha kan laka an lo tlawm vein kan tlawm mai mai a. Kan va tlawmna te kan laka an lo inphah hniam duh miah loh chuan kan tlawm, kan va tlawm tan tir lai kha a hnaih lai ber a ni. Kan va tlawmna te kan laka an tlawm ve loh chuan thin ur a lo chhuak nghal mai, chapo a lo chhuak nghal mai, enga ti vei nge tih a lo chhuak nghal mai. Krista lo atang hi chuan kawng a awm lo tawp. Chuvang chuan chu chu a ni tih hi kan rilruah lo awm leh sela. Krista atang lo chuan tlawmna tak tak a awm thei lo. Tin, mihring hlui thihna te pawh hi Krista tel lova Mahni ngaihtuahna atanga khawvel paih bo tum kan tam em em a, a ruk hian tuman kan paih bo tak tak si lo va, duham loh tur tih pawh duham am kan ni leh lawi a. Duham lo ang ten kan lang mai mai. Krista atang lo chuan a sawitu pawh hian engmah kan lo tlin tak tak lo tih hi in man chiang ila. Lal Isua Krista ah a rawn ti famkim a engkim, a famkimna kan chang theuh, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen maw tih Bible in min kawhhmuh a. Chuvang chuan Krista ah lo chuan tumah hi kan ralin kan mihring hlui pawh a thi zo tak tak lo. Krista tel lova thih tum fat fat ho hi ka khawngaih ang reng khawp mai a, ral ngah tum ho hi hei hi mi hlawhchham an ni. A rukin an mahni in zawt tho tho. Chuvang chuan rinna kawng apply na awm chhun chu Krista ah a ni. Sual pawh hi mahni theihna in Pathian min puihna te kha han tia tawngkamah Pathian min puihna chu kan han hmang ve ngei a. Amaherawhchu keimahni tum dan dan hian hneh kan tum a, kan hneh theih pawh kan pan lohna lai hei i kan tana thlem tu lian ni lo hi kan hneh thei chu chu ni mai. Mahni tana thlem tu lian lutuk kan panna lai tuman Mahni chaknain kan hneh thei lo, kan hnehna chu a kawng awm chhun chu Krista ah bawk a ni. Chuvang chuan Krista atang lo chuan Pa hnen thlen theihna kan nei tawh lo. Engti kawnga mah hian Pa hnen kan thleng zo tawh lo a ni tih hi vawinia kan sawi hmasa duh a ni. Le, chu chu chuvang tak chuan Krista ah tih hi sawi a ngai ta em em mai a ni. Mahse tunlai kan Pathian tu sawi danah ram kan vei a, a tha, a lawmawm, a ropui ka ti. A nih dan tur pawh a ni. Amaherawh chu Lal Isua tel lova Krista ah tih pawh hming lam mang lova Pathian tu sawi te hi kan va han tam tawh. Isua hi Pathian thu zawm tur hi kan van mamawh tawh lo. Pathian thu zawm tur hian Kraws hi kan van mamawh tawh lo em tih te ka ngaihtuahna a awm a. Lal Isua tel lo a, Krista ah tih sawi tel lo va, sermon hi kan va han ngaithla hnem tak em tih te hi ka ngaihtuahna a awm vang vang thin. Chuvang chuan Kristian hmasa te kha chu an lehkha ziak reng reng hi Paula ngat phei hi chu a thunawnah hian Krista hi ni tawp mai a ni. Tin, Kristian hmasa te chanchin ziahna pawh hian Krista chuan, Krista chuan, Krista chuan tih hi an tawngkamah tam em em mai a. Mahse, Kristian te tawngkamah chuan Lal Isua ni lo, thil tha, thil dik, thil tha, mihringa thil dik, mihring atanga thil tha, han sawisel dawna thil tha lo ni miah si lo. Amaherawh chu rinna a han hman atana a hman tak tak theih lawih leh si loh kha tam em em mai a. Chung chu kan rama vawiin nia Pathian thu hi kan tih hi ni ta. Chuvang tak chuan Pathian thu sawi thei pawh kan tam phah ta a ni. A har tlat lova lawm thil tha sawi kha chu a har tlat lova manners te etiquette te khang kha kan Pathian thu sawi miah miah mai a. Pathian thu a tel lo phei chu ni miah lo va, Krista ah khan a famkim vek. Thianghlimna pawh Krista ni a awm ni, felna pawh Krista a awm a, hmangaihna pawh Krista a awm a. Lal i Krista tih sawi tel miah lo hian i inhmangaih tawn ang u. Kan han ti leh ringawt mai a. Krista atang lo chuan hei hi a theih tak tak bawk lo va. Chuvang chuan Krista sawi lo hian thil tha hi kan sawi teuh a. Chuvang chuan thil han sawi lak ta ila min lo hrethiam ila kei pawh hei tunah Runmawi channel atangin hei social media atangin tian media atangin thu kan sawi a nia. Amaherawhchu chumi piah lamah chuan Ah, media atanga Pathian thu han sawi thei mai, saw lamah khawvel thil pawh va ti thei mai maw? Tehkhin nan card pawh va khelh leh thei mai, beer pawh va lem leh zeuh thei mai. Amaherawh chu ah, Pathian thu anga thil tha nungchang te awm dan tur te, hawi her te, khatiang ang zawng zawng kha a sawi leh thei mai ni. Chung chu kan hmuh hmu Pathian thu ta vek mai a. Chuvang chuan Pathian thu leh thu lo pawh hi kan thliar thiam tawh lo va, min a sawi kha ka ngaih pawimawh zawng a ni chuan a va sawi tha em em kan ti vek mai. A sawi tu pa pawn a rukin a zawm tak tak chuang lo thei kha kha maw. Chuvang chuan Krista atang lo hi chuan engmah thei lo. Insawi parat velna mai mai a ni. Paula te hi khati khawp khan dan a zawm a, mahse Krista hmuh hmang khan thil zawng zawng hi hnawm hnek a ngai. A ti thei hleinem a hmuh hmain. Krista atang chuan a ui em em pawh channa ka ruat a ni. Ka Lalpa Krista hriatna ropui bik zia vangin thil zawng zawng pawh channa ka ruat a ni. Krista atang chuan an chan theih loh pawn lo chan thei a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Krista ah a nih loh chuan mihring hlui a ral thei lo. Krista ah a nih loh chuan Pathian lawm zawngin mi a thianghlim pha lo. Krista ah zel a ni tih kha ka sawi hmasa leh phawt a ni. La engtin nge tih han sawi ta ila, ti hian han sawi ila engtin nge tih chu a hmasa berin Paula chuan a mihring lui thihna an sawi a, chu nu nen chuan kan inhau a, Ah, ka ral tak tak a tih kha Paula hian a mal ralna lam hi chhuang tak hian a sawi ngai lo hrim hrim a. Ama lamah hian a ral theih loh zia hi a inhmuh chian avangin Krista hnenah khenbehin ka awm ve ta, Galatia bung hnih chang 20 ah. Khenbeha a awmna chu Hmuh theih khawih theih khawvelah hian ni lovin a hmasa zawkah Krista hnenah zawk khan khenbehin a awm a, ama lamah khawvel te ropui duh te a la nun mek lai hian ama lamah tih tawpa mi fel famkim nih a tum hmasa lova, ama lamah a la nun reng lai khan Krista ah chuan ropui duhtu a kha a thi tawh a ni tih hi a puang chhuak ta a ni. Tichuan Paula chuan Kraws-a Krista thihna hmangin helaia thi thei lova kha a inkaihhruai tir ta a ni. Maw? Nunna hnar atan Kraws-a hmang Krista kha a hmang ta a ni. Keini chu Isua lam lo hian hei thi ropui nih te hi kan han tum a, chan ropui nih te hi kan han tum a, kei chu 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 ka chan a tih vel a min testimony rawn sawi pawh hian a ropui lo ka ti miah lo, chu aia ropui ka tih zawk chu ka ui lutuk a ka chan thei lo keimah hi chuan ka thinlung lam chuan mahse Krista ah khen beh ka ni tawh a. Hei hi Krista avangin ka chan ta a ni an rawn tih chiah hian chu channa chu Pathian lawm zawng a ni. Krista atang a nih avangin chu chuan Pathian hnen min thlen nghal tawp. Pathian vakin awm rawh se. Keimah lovin tumah Pa hnen an thleng lovang a ti a. Krista atang chauhin Pathian hnen kan thleng thei. Chu chu Pathian hnen thlenna a ni. Tih pawh Pathian thuin Vawinia hian min kawh hmu a ni. Chu chu a nia, chuvang chuan Krista ah lo hian sual hi a lo thi tak tak lo. Thlarauina min pawl kan in concentrate lai zawng zawng a full time a, mi in a darkar 24 chhung teh meuh mai rawngbawl a a inhman Lai ngei ngei pawh hian kan chak lohna zawnah te a mi hrang hrang kha inang lo va, tuma sual hi keimahni lamah a lo thi hlen tak tak lo. A lo thi hlen tak tak miah lo va, a thih hlenna chu Krista ah zawk khan a ni a. Chuvang chuan chu Krista ah chuan a thi hlen avangin umm chu chu min a lo ring ta a ni. Chu chu Paula'n tin tuna ka nung hi rinna a nung ka ni a ti ta a ni. Keima lama lo chhuak hi a a awm loh avangin Pathian hnenah thangthat ka la ta a ti lo va. Aw rinna lo chuan mi fela ruat theih ka ni lo. Keima lama a la nung a reng chung hian Krista a thi tawh tih hi ka ring tawp mai a, chu rinna avang chuan mi fela ruat ka lo ni ta a ni, a ti ta a ni. Chulai te chu a ni. Marawh chu Krista a tih hi a man thiam lo chuan, Aa, keima lamah hian Khawnge a, zu pawh in ila Krista ka thi tawh tho alawm, ang bawr bawr mai ila Krista ka thi tawh tho alawm, dawt sawi mai ila Krista ka thi tawh tho alawm, an lo ti palh thei. Kei chuan tih chu ka la hre chiah lo va, chumi ti palh kan awm a nih chuan kan chiang lo tihna a ni maw? Ti an lo awm palh thei ka tihna a nih chu. Tih palh kha chu awm thei lo va ka tah kha chuan hriat ri chian loh vang zawk a nia. Ti an lo awm palh thei tih tawngkam hmang ila a dik zawk ang. An lo awm palh hlauh a nih chuan chutiang chuan Pathian hian an thleng dawn chuang lo. Engtin nge a tih Efesi ni lo Korinth thawn hnih bunga chang 70 ah. Mi Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni. Vawinia hian keimah a sual la nungah khan ka awm tawh lo va, a khenbehna Krista ka ring a, chutah chuan ka awm ta a. Chuta ka awm ve leh thil siam thar a lo ni a, helama lo nunga kha hnehin a awm thin. Lalpa va ram rawh se. Helama sual lo nunga kha Krista ka awm khan hnehin a lo awm thin ta a ni. Chu chu khawiah nge kan awm ang? Kan thihna Krista a ni. Chu chu Efesi bung hnih chang sawma thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha tih chu kan awmna tura Pathian a buatsaih lawk a ni. Kan awmna tur chu sual tih boralna Krista ah khan a ni. Chutah chuan chen ka duh. Lalpa fakin awm rawh se. Mahniin ka chen thei lo. Chuvang chuan chu ka mihring hlui thihna, ka chak zawng tih boralna Krista ah chuan aw ka thlarau chhun zanin va leng fo la. I Lalpa Kraws leh rawh awm chu nungin i va hmu ang a, Kalvari tlan chin a lo hrilh ang che tih kan hmu a ni. Chuvang chuan vawinia hian khawiah nge kan awm? Krista a kan awm hian A la nung lampang khan min control tawh lo va, a thih tawhna kraws khan keimahni a lalna a chang a. Tichuan, a la nung aiin Krista a tihhlum a nih tawhna khan min fan chhuak a, chu chu thlaravin kan feel ta zawk a ni. Lalpa fak ram rawh se. Sualin hmun a chang ta lo a ni. Chu chu thihna zutawmna a ni tih hi Pathian thui min kawhhmuh ta a ni. Chumi chiang lo Pa lamah Krista lamah ka thi tawh tia chu a thih tawhna Krista a awm leh lo Kristian chu kan tam em em mai a. Chuvang chuan chuta kan awm chuan thil siam thar kan lo ni mai alawm, rilru thar kan lo pu mai alawm. A thil tih chi niam ka hre lova ni ni zan chu tukin ka tho phat kha ka rilru ah ho deuh mai hla thu love song a lo lang a tak deuh mai a a cham reng thin chang laiah tih kha a lo lang a chang laiah tih kha chutah chawp leh chilh hian keimah A hrilhfiahna a lo thleng ta a, ka chang laiah hian Isua cham reng, ka mut dawnah cham a, ka zing thawh a cham a, a cham reng thin chang laiah tih kha min phuar vel, min phuar reng si i zun zam in ti mi kha, ka tiang vel kha a ni, maw ka tiang ang vel kha a nia, chuvang chuan Lal Isua hi chang laiah a lo cham reng tawh chuanin, Thil siam thar kan lo ni ta a ni tih hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan hei ni chu Pathian thu hi hmanrua ah chiah kan thu a, hei tuboh hi hmanrua kan chhut zawhin tuman kan keng reng peih miah lo tuboh hi maw. Kan chhut zawh hi chuan thil chhut nan chiah kan lal Isua hi tuboh ang lekah kan ngai a, sual hneh nan chiah kan duh a. Mahse, keimahnia han cham reng tir kha chu hnawk kan ti leh tlat lawi si a. Chuvang chuan helai hi kan hriat a pawimawh hle mai a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Krista ah zel hian a ni sual tih boralna awm ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuan hei tunlai hian ih prosperity theology tih te Khawthlang lamah chuan a lar hle mai, Mizoramah pawh hian sawi rik a tam ta hle mai a, hausakna te pawh hi sum leh pai malsawmna te tiang khan heng hi min a hmuh a, hmuh theih khawih theih ah hian Pathianin mal min sawmna chauh hi Kristian ten kan chhiar avang hian hmuh theih khawih theih ah Kan duhthusama thil a thlen lovin kan mang ang leh a, kan buai leh a. Mal min sawmna hmun te hi kan hriat a ngai a ni. Paula te hi tih duh dahna karah silhfen kan khawp kham lo va, a han ti a. Silhfen kan khawp kham lo va, vawi tam tak chawngheina ah te an ti a. Hei tawngtai, fasting, awm renga mahni duh vanga nghei lam ni lovin, ei tur nei lovin chanchin tha an hrilh a. Mahse a lehkha thawnah te chuan Efesi bungkhat sang thumah. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian thlarau lam malsawm sakna tinrengin mal min sawm a, a ti a. Leiah a takin la hmu lo mah ila, Krista ah khan Lalpan mal min sawm zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Krista ah mal min sawmna min a hmuh loh chuan helaia malsawma ni lovin a vui mai. Helaiah hian kut ruak pawhin awm mah ila, enga mah nei lo mah ila, fapa ah malsawm tawh ka ni. Pathian vakin awm rawh se. Hei hi a chhe dawn lo reng reng. Krista ah malsawm dawng tawh ka ni. Hriak thih tawh ka ni tih hi Pathiana thu ah mi Krista a chian chuan a nun hi a lo zalen a. Kun ruak a awm chungin a lo hausa a, rethei a awm chungin a lo hausa a, vawinia hian nun chhiar tur nei loin nun tam a lo nei ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian khawiah nge mal min sawm Krista a? Chu chu a ni. Lalpa Isua neitute hi mi hausa ber an ni. Leia malsawmna hi an chhiar ve tawh lo va, Krista a malsawm an nihna hi an chhiar a, rinna in an kal zawk a, hmu thei a kal lovin rinna in an kal zawk a ni. Unaute u, leia malsawm te hi kan chhiar lutuk chuan keini anga dawng ve lo te hi dawng tlak lo hi kan hmu teuh mai a. Dawng tlak hi kan inti ngawih ngawih mai a ni. Krista ah mal min sawm. Vawinia hian Pathian tuina min kawhhmuh hi kan va hriat a va pawimawh em. Vanduai bik kan awm tawh lo. Krista ah chuan rethei leh hausa zawng pawh ang khata kan lenna. Krista ah chuan eng kimah mal sawmin kan lo awm a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Krista ah hian engkim tih famkim a ni a, Krista ah a ni kan nun pawh thuh rukin a awm ni. Helai a mite hi chu natna pawn min ti buai thei a, a kut phah ropui chhungah ka him kan tia, kan na leh se kan va him si lo ve tih te zawhna a awm thei a. Enteh a kut phah ropui chungah ka him ka ti tunah hian ka sumdawnna ka thla chhe mek si kan ti. Mahse vawinia hian hei kan ngaihtuah chin a pawimawh nangmah ah a ni lo. Efesi bung hnih chang rukah chuan Pathian thuin ti hian min kawhhmuh a, a ti van hmunah te chuan ama rual veka min kai thovin chumi hma chuan enge tih Krista Isua ah chuan Ama rual veka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta. Khawiah nge min kaih thawh keimahni lamah ni lovin Krista ah. Chuvang chuan Krista ah khan ama hnenah min thut tir ta a. Kolosa bung thum chang thumah inthi tawh a in nunna chu Pathianah Krista hnenah thu rukin a awm. Lalpa fakin awm rawh se. Helaiah chuan sual te, natna te, harsatna ten min la ti buai thei mah se la, an tih buai natna leh lungngaihna ten an tih buai phak lovin Krista ah thu ruk a ni tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Krista ah tih hmu chiang lo chuan helaia harsatna la tih buai thei khan hnehtu kan inti ngam lo. Harsatna tih buai miah va, buaina tih buai miah va. Tisa mite chuan buaina a kian ve leh hian hnehtu ka ni an ti. Buaina a kian tan hma hian an rawn huai tan a. Buaina a chhah lai hian an dawi em em a. Hnehtu ka ni, ka nun thu ru ka ni an ti ngam lo reng reng a. Krista an hmu tlat lo. Tun thlengin thuthlung hlui an chhiar apiangin khuhna pangngai chu hlim lovin a awm thin a ti a ni. Chuvang chuan khuhtu thuthlung hlui maw hmuh theih khawih theih a. Pathian inpuanna, dan hmanga thiam chan tumna, khami tutlung hlui kha an chhiarin khuhna pangai chu hlim lovin a awm a ti. An han chhiar a, tutlung hlui kha an han chhiar a, E khai, i hnenah hlau suh, i hnenah ka awm zel ang tih lo inziak a, a khai hei chu Joshua hnenah a sawi alawm, hetiang thlap hian ka hnenah a sawi ve si lova, khuhna lak bo a nih chiah hian Krista kan hnenah awm a ni tih hi kan lo hre ta a ni. Khuhna lak bo a nih loh chuan Pathian thu kha kan ta a ni ve tlat lo. Chu chu a ni chu tiang chiah chuan Pathian thu kha kan chan a ni ve lova khuhna lak bo a nih loh chuan tehkhin nan thuthlung lui an chhia ten Isuan hmu thei lo reng reng a. Isua vek a nia Tuipui sen a vuak chah dawn pawh khan tiang a va chat a an tia, a tiang lampang kha kan rilru a lian em em mai. Tuipui sen a chat a kan ti leh a, tuipui sen kha. Engvanga vawinia hian lo chat nge kan tih chuan tiang chuan Krista entir a, Isua in alawm tuipui sen kha an vuak chah. Lalpa fakin awm rawh se. A chhan chu chiang lutuk maiin Hebrai bung sawm pakhatah khan Krista an hmuhsitna chu phurin tiin Mosia chungchangah maw Krista an hmuhsitna tiin a sawi. Krista la rawn lang miah lo. Amah erawh chu enge ni kan tih chuan kha rul tiang a chang kha Isua lo ni reng alawm le. Faro tiang Faro dawithiamte tiang rula changa, Mosia tiang rula changa, Faro dawithiamte Faron a tiang an thlak tir a rul an chang vek ve vek a. Mahse tum ang a lo ni lo, Mosia tiang rula changa dawlh zo vek mai ni. Korinthon khat mung 15 ah hnehna in thihna a lem zo ta, a kawppui tur a lo awm chauh mai a. Rul thlah misual hi. Rul thlah te zinga chhiar rawn ni ve in, amah chu rul thlah chu ni lo, rul thlah te nihna a rawn chang ve a, hmangaihna in thihna hmangin he rul thlah misual hi min lem zo ta, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan heta tiang rul a chang hi Isua lo ni reng alawm le. Hallelujah. Pathian kha mihring a rawn chang. Hallelujah. Lalpa fakin awm rawh se. Thianghlim famkima kha mi bawlhhlawh te zinga a rawn tel ve. A bawlhhlawh lo maw? A ni erawh chu sual erawh sual lo nei kan ni zawk. Kan nihna a rawn chang ve a, a rawn la a. Chuvang chuan thuthlung lui kan keu te hian Isua hlir kan hmu ta a, khuhna hi lak bo a lo ni a. Krista hi a lo hlu zual thin, Lalpa vakin awm rawh se. Mahse, khuhna mit var lo chuan an hrethiam lo reng reng Bible te hi. Khuhna kha lak a awm lo, Krista lam haw an hawi tik apianga chu khuhna chu lakin a awm ang a ti. Isua hi engkim tih famkimna a nih sin. Lungpui ata lung tui vuak chhuah te pawh kha lungpui ata tui vaw chhuak a thil mak hrim hrim ah kan ngai a. Magic a saw ni lo Pathianin Korinthon hi bung sawm engtin nge a sawi? Engtin nge a sawi kha? A thawnkhat bung sawmah an za a thlarau lam lungpuia mi an intheuh kha. Chu lungpui chu Krista a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Israel te an phun nawi a, Israel te lam Lalpan a vaw lo va, lungpui a vuah a tui a lo chhuak ta a ni. Mi bawlhhlawh mi ten awm phun nawi hmang hi min vaw lo va, a fapa lungpui chatuan lungpui Krista a vaw ta a, a vuakna vualah kan lo dam ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Krista vek a lo ni. Chuvang chuan Krista ah lovin kan hnenah inpuang lo va, Krista in min chhandam a, Krista in a thil tih ropui a ti a, Krista hi kan thianghlimna, kan felna, kan rin tur, kan nun a lo ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Paula chuan chu Krista a awm chuan Thil siam thar a lo ni. Thil hlui te chuan ral ta ngai deuh a lo thar ta a ti a. Chuvang chuan vawinia hian kan ngaihtuah tur ber chu vawinia hian Krista ah lo chuan ka lo fel thei lo. He lamah hian huatna te a lo chhuak. Krista ah zawk khan haw tawh lo, tho leh nun, mi haw ve tawh ngai lo, tho leh nun a hi ka nun a ni zawk kan lo ti ta. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan huatna te hian minute khat pawh keimahni a thuan nei tawh lo zawk. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian Krista ah chuan engkim hnaihin a awm a, engkim hnamin a awm a. Krista lovin I tiamna thuthlung lakah khan mi hrang in nih kha a ti a ni. Krista lo chuan Pathian thutiam hi Israel te hnena a tiam hi kan chang thei lo. Krista ah khan Israel thar thutiam changtu mi thianghlim te nen tualkhat leh Pathian chhungte kan lo ni ta zawk a ni tih hi Pathian thui min kawhhmuh a. Chuvang chuan Krista lovin ka thi thei lova, Krista lovin ka nung thei lova, Krista hi ka nunna, ka thianghlimna, sual ka sual tih boralna a ni. Chuvang chuan Krista ah hian awm zel a ngai. Chumi awm thei tur chuan Thlarau Thianghlimin min pui thin. Tah chuan min awm tir thin, min hruai thin. Chu Thlarau Thianghlim chu kan va mamawh em? Chu Krista chu he ram hian a va mamawh em? Krista ah Corruption a awm lo, mipat hmeichhiat hman sual a awm lo. Krista a kan awm loh ni apiang hian e, kan mihring leh nghal mai. Krista a kan awm loh ni apiangin kan phakar leh nghal mai. Krista ah mi a awm chuan a ti kher. Awm loh chuan ralrin in awmzia nei lo. Chuta awm tur chuan Thlarau Thiam min pui. Chuta awm chu ka duh. I hnena awm ka duh, Lalpa. Chuvang chuan vawinia hian i hnena awm ka duh. Vawinia hian i thu awm ka duh. Keimahah ka ngaihtuahna nge ka lo awm leh tak? Ka fa sualna nge ka lo awm? Rawngbawlna thil ringawtah nge ka lo awm Krista ah? Chawimawina tlang ah ringawt nge ka lo awm Krista ah? Eizawnna ah ringawt nge ka awm Krista ah? Ka fate tlak chhamna ringawtah hian nge ka lo awm Krista ah? Miten min relna nge ka lo awm Krista ah? Miten min fakna nge ka awm Krista ah? Krista kan awm chiah hian ngaihtuahna thianghlim Thil thar, nun thar kan kan lo nei a, kan lo nei a, thlak thleng kan lo ni ta a ni tih Pathian thui min kawh hmu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.